clear tu zong tin zawain chi bai vek ule ne zan lama kan clear ho le kan ngai thla kho ta kan khan zanina hian episode dang kan ngai thale dona ka channel ti ngai lua ngai nomiti a mu nomiti ni chuan milo subscribe chau tur khan ka som cheu ni kan soi to ang khan kar to pa piang in true crime hun he kan mang thin dona in rin ni le chol ni zana piang in ti chhuah thin tumaniang tun tuma chuan roslar nar chung changa thil thleng makle dang dai rap thak rutak boxi kan ngai thla ho don ani roslar nar hi unau pathum zinga milai ni in Lansing Michigan an chenga bandoi thak takin kumlimi lek ani lain anu le pa te chuan in thenta thut maya chutia nu le pa te nin thenta ka chuan anu emo apa bulai mo arim chang zok zoka omin a karton thin ani skulan kallai chuan ros chu an pola thiam the pol takani thina grade e mu thei pol ni charin a bikin spelling bee anin ti siak na te chuan a ber pol ani ve thina ni kumsang kha zakwa somkwa pathuma chuan ros chuan kumsom pariat arun tling chho ve ta a zankho direct thengthenga phone a man lo le a thian ti ne na len chu a khovar dona ho chau te chu a chin dan thinani wangin a chung te le a thian nai ti chuan vampire ti na minglem pho in an ko fiam thin ani Atei Ralte chho lai hian athina chia a tong pe hle in kholai nu na ngai na hle a ma se komanuam hle thung ni in a chung te chuan an soi ani alano pan lai deuh chuan harwang u chuak tak ni in amuthil lai hi azizoi ve lai chhun ni nan soi bok ni khata voi thum ein bual thina chumi ni lo chuan an phone chu chang chotin a thian te binileng thina ni khata voi thum in bual ti lo chu tunlai tle rol tamjok te mi ziang thawa pu ve ti na ni chu aril ru tha emema chuti rualin te rol dang te ang bokin ati mo a ngai saklo le midang zinga tlak lum du ve thomi ani bok anuin an komna a chanchina soidan chuan min poisan du wangin rosi hi lo rubo ta se a rubo tu te zok hian lale turin poisa min pe du zok hial mai the ni ati hial ani rosi nu shon poin rosi chu nu tenan fa ta na an du thu sam chu ni ha ulo ma se mi thil phal takani a kan mamo na atlan chingai lo ti ve bok engpo chu ni se te rol lai mi zia chu kan thithiam tlang vek ome chu wang chuan rosi po hian anu le pa te in chen na nen hun har sa le khir tak apal tlang ve thoin rin oma adem shan lo rosi hian a hun ol tam jok chu phone kal tlanga a thian te biak na na mang kan ti to kha chunga biak thin a thian te zinga pakhat soidan chuan rosi chu mi pakhat Billy Brown ti ming punen anin bezing hle ni na soya Billy Brown le rosi te hi pol ngan ni lai tanga in chedai ton ni bok skulan ban nu po in bi ruk siak te in lem siam te anveng huam chunga thing muna te nin fiam china anin kom ngein an hun ola chuan anin kom reng ani ti la kan soi swalom love pol riat an ni phei chuan anin chian thatna chu athuk chhohle boka rosi omna pianga bilia oma chutiang bokin bilia mu to chuan rosi telve ngei bok khoi ki pa ponin zui ti the hialani rosi chuan me chi thian pakhat bailey ane boka rosle bailey ti hi pol thuman ni lai tanga in kom ton ni a anin kom ngein thuruk se po in shil ton vek thinan ni bok school bana anin kople ngal chota leng kwala an thil ti na po lalchian ti phot zel khan ni bok bailey chuan rosinen chuan kartin voi khatal anin hauzi a ma se ni rei lo te liam nuwa thengilin engma thengle lawang main anin komle mai thin ni na soye chu mai ni lovin rosile bailey te hi august ni som pakwa piang ve ven ni bok rositeina bailey ria piang in zanreya an chungte mudre nuwa an chuak ruwa chenoma kal kwalin chan kom tur dang an zon lo le an phur ton chop thil ti turan zong thina ni rosi hian ngai na lo tu fe nei ve nuala chen kha chuan leili siam zet mai tong kam du tui lo ve tak ngei om tak ani thule anung changpo atong kam du tui lawang chia tui hnai lo ani thu an soya tuma poisak le maiza anei lo bok
achung te an chhuah bowa in lam lo en kol turan ti te hian an kalta mo tia a chian te ko khom te te a zu le rui thei thil chi sang sang nen party huai hot nan a mang keu zel mai ni chuti rualin som lo me chidang mela mu chuan ma chonin zak chem chema siama thiam thei le bok a unau pa ti nen hian hote a anin haurenga in ho mai du tok lovin rosi hian abula thil omrem changa pianga vom mai aching china achang phei chuan ina lu phal lovin in chung lama akal tlat zelani ome anni in chung lu du si chuan tukver tanga lu mai lo chu du thlan turan nei lo wangin tukver dar thlang ke po siam zinangai viau ni om takani rosinu hian an chung ko chom nan ha takin na pani athok ko pa chu wang chuan a fa te hi a op man meu buk si lawa chutia thei top chua ha taka thola ya ainom be chuna in how thom chia reng ngai ta le tuk zan than nei tangai lo chu ha thla ka ti in athok apik zwal hle ne Atei ang tokin rosi chu hanzil ve thin ma se omzia omlo kher mai atopa chuan psychiatric hospital panpui mai ril ruk ta hiala heti lai hian rosi hi kum som panga som paruk mi bor velani rosi chu engma shil lok lo wangin hospital an thlena thil omzia sha chuan rosi chu alung oi lo hle nge nge a ma se eng tin tin emo chu hospital a tur chuan anin thlem lung oi ve thei tamaya thani thum bela chuan nuam po ti chove tamaya jurulam zirmi te laka tangin nitin counseling adonga chan tharte siam chove zela chumuna thok doctor le staff te tang chuan athil thak lel em adon ngai si lo duat na le ngai sakna chu dong thale bok chuwang chuan ama puin him ngoi ngoi nein shat phani ma se thlathu maliama ina letle alo hun ta a phur lovin chumuna omring chu chak jok le ni inan soi hialani ni e ina don ngai lo mangai na le du sakna kha he muna hiana dong miawa atan chuan athak lel omve bok emani jurulam dam doina tanga chhuah nu re lo te a chuan rosi chuan an hama saber tur KFC a muin chuta chuan a hun ola thokta a heta thola hiana nu chuan rosi chu danglam hle ni na soya ma se danglam na chu danglam na thani ha ulo rosi nu phei chuan jurulam dam doina thon let ain be seiwanga chutianga om chu ne ring ru hialani rosi chuan school kan bo sha thle a dora thil lak ru wangten mana tok thul chumai du tok lovin skula zupai ru ka ching boka thil thalo lam chu apan thuk tel tel ni na lang nikhat chu rosi le achha no beili te chu len chu a basketball khel mai mai an ril roka chutia basketball anin score siak lai vel chuan an bul nai lok tennis court a chuan mi pakhathian ngoi ringin alo en reng maya anu loka chuan an kyang arun kal nain aron bepop tange nge a an pathum chuan an ti ti hawa atir phata tangin chupa le rosi chu anin mil ngal hle a an ti ti le anum dana chuan beili chu an ngai saklovin achuang tariawa atopa phei chuan an hre chang talo nge beili chuan a hosan tadai nge nge ni ma se chu mi zan rei to taka chuan beili chuan kongka kikriasia a diru nuam chia lawa wa hunnak chuan pona chuan rosi chu loading reng maya a khur zoi zoya beili a mu chuan a in su thlop thlopa a thu soi tur po a soi lok theilo nge nge a nuwa pa ngai tak deuh nuwa chuan rosi chuan beili hena chuan pa ka an mi pa mu chuan apong swal thoshil ta ni police an kawa ma se maktak main rosi pong swal tu pa chu thakhat chau jela ta nuwa a chuak le tamai ani rosi chuan thil rap thak tak tong ma se engma thling lawanga harsati taka malam pan chau atum ta a tirol mai tan chuan harsadon mange kumsom paruk ani chuan school a chol tange nge a ma se kumsom pasari ni in GED azota thoni ni puya lo thlenga zirlai te zo ta ka wangin rosi chuan khovel han chen le hlak achak le ta hlea anu po chuan alo man thiam ngang mai chuwang chuan thupek khau taka siam sak bok chu thupek chu rosi chu jingdar khata ina thleng nge nge turani ti hini chu mai ba ka anu chuan om na chin shat nan le mamo nei tak thutin ti thuwa pager le sak boka
chu ni pui chol chung chuan Rosie chu an venga repar pakhat John Kiho nen anin tongta a Rosie u mi pa chuan John Kiho zuna hian Rosie hi awai chiang hle a pathian tluka ngai sangin a chanchin soinwa ma ti hle ni na soi John chu Rose ain alo upave hlek bok nen Rosie chu athunwaya ada chiang hle a indu ton na chu bia thudi anin hlan ton chho tamol mol reng boka ti chuan Rose le John le Rosie chan chaber Billy te chu in kom hovin Billy te ina anin kom ho tlang puya October thla chuan Rosie chuan anu hena John chuan chen na turmu mal nei ri lo wangin anina chen tir ve turina dil saka Atei Ralte chuan anu chuan remti vak lawa ma se heti la hian Rosie hi kumsom pariat ni to in puitlinga ngai the ni to wangin anu chu anor ve na sa hle a atopa chuan anu po chuan lorem ti sakin John chuan ina chuan a cheng ve ta ani Atei Ralte chuan Rosie nu chuan John chu tlangwal fel tak ni inanga ya aril rumin vak lo po chu zoi in thlakin aril ru po adam le ta dewa ma se ni khat chu athil du lo deuh a muta tlat mai Rosie te pindana lo chuan silai thanem fele puisa tel tam tak a muta a thilpa ngai ni lo te hri thiam chiang khop mai a fanu bial pa chu ruihlo tola e zong ani ti a hri chuak thuaya aina tangina chhuah tir ngal bok chu an chiat na bul chu ni ta ni ina tanga chhuah nu chuan John chu Rosie nen anin kar ati top mai ba ka ain la sanghal mi a Rosie chu biak po tumna nei lo bok chu thilawang chuan Rosie chuan shiomati in aril rona emema John chuan hlata du ti a shebok ma se John an hlata du paule Rosie chuan nei du na chu ana zwal ting si November thla chuan mun pakhata party na mun an siama Rosie te khwa thalai zong chu an kal vek ti la kan soi swal om love chu wang tak chuan Rosie chuan John a tel ve don ti sha in ani po chu party na muna chuan a kal ve ta a John nen po chuan anin munge ya ma se anin be chhozel chu an thoin mutalo tat mai Rosie thin ur chuan aven chuan John a trak chu a sut sakta a John a thin rim lutuk chuan Rosie hena chuan ati buairing chuan a tha tur thua shil hial nge ni ma se Rosie chuan a zo na chana chu a mu tat lo wangin a thil ti lai chu a top san du lok lo nge ni December ni ro kumsang kha zakwa somkwa pathuma chuan Rosie chu zanlama na kala zandar som pakhat le achan ve vela ina thlenga chauka lut tlangin phone chuan a thian pakhata bia a heti la hian a unau pa chu thutlenga mutwangin Rosie toy mo bia ti le ami biak nen chuan ani hnial ti chu amang shiat roi nge ma se tunge biak ti le engchung chang nge ti ro chu shelo thung Rosie chuan phone chu da a unau pa chu panin amangai thu shilin a chuak ta a pon chu avot win tu ka khowot te na pon 30 degree a hol hial nge ma se chu ti chung chuan Rosie chuan khowot noya anu tho na dor chu pan ngat thawa jingdar khatle chan bea anu tho na dor chu thlenga anu in Rosie mela muchia chu thildik lo omti alo shingala ma se tlai to wangle avo ema wangin afanu chu ke kal lawa an chung ko ven chu khal zok turin alo shil thave maya ma se Rosie chuan lo hnialin a that thu le a thian ti nen an chhuah ho mai tur thu lo shil ve thunga anu hne na chuan a mangai thu le angai to om lo thu te soin a thian ti hne na kala hun to thu shilin a kal san ta ni atuk jing dariat borvela po chuan Rosie chu alaron ho tatlo anu chu au manuam lo hle a angai a thathei thlot lo thil thalo thleng turanga shiat na nei tlata an khwa police te chu bia in Rosie bo thu chu va report ta a ma se police ten a bodan kim changan zo chuan chana pe phum fe thei tlat lo angai that lo na lian tak chu a soi thei chun chu ni mai hei chu nu le fa in zomna tanga shiat thei na riau an nei thin hi ani tlat ni aliama Rosie chanchin engma shiat tur om lo anu chu in khal kwalin Rosie kalna thin omanga shiat piang a chui zela ma se engma shiat bel tur le be seina pe theya mulau Rosie chan pa Billy Brown na kola ani po ina umbik lo afanu ne na in kom reng an ni wangin anum do na nyang ti in
chu chuan angai tlemin anti thale dewa Bialnu hena chuan bilia ho huna amarun betora hril sak tora ngenin anin biak na chu ati top ta a nia liama bilia chuan rosinu chu aron betange ya ma se bilia chuan rosi chu ninga muza amu to lo thule aum na china shat bik lo thoron thil ta tat mai rosina biak china chante chuan December ni saria tanga an biak to lo thuan soitlang puilhom tlat mai ni leng lenga biak thinten chutiangan han soita ka chuan anu chuan a fanu chu amule to ngai don lova in shat na nei ta hiala helicopterin chunglama tangin a zonga police hoten anthe ang to ka wa kwalin an zong boka ma se rosimel re reng mu tura omlo police hote chuan van tlang mi pui hne na chuan rosi lo muemo achin shai monom chuan shilshe turin an ngen ta ni chutiang ani ta ka chuan mi chi sang sangin report anon thelut tanoka a thenin doran mu thun soya a thenin baseballin an voluman ti a thenin luya an mu thun soi thul chutiang chuan report aron lut tanuala heng zinga za chuang chuan mi pa pahni Rosie best friend Billy Brown le abial pa Hlui John Quixote ming anon soitel nge nge ma se fin fia na taka theilo an chan te mo an mel sha te thu soi changa an sha ani tlang pui nge nge Billy Brown chu thu zo fia turin an la tange nge a Billy a chuan in nam noina nei lo thu te Rosie chu aum na china shat bik lo wangin soitur anei lo thu bak soitur nei me ulo investigator te chuan ring helin do ta soiti shema se fin fia nan nei miau lo wangin an kaltir tange nge a nia liama thla liama thei ang angin helicopter mangte a thenin motor bike ke thlengin an thei ang angin an zong kwala an khwa lui om zong zong te po an dap chhuaka ma se engma mon nei chuang lo kumsang kha zakwa somkwa paruk April tha chuan police te chuan call puimo takan dong ta a Billy Brown an hena tangin ani Billy a chuan Rosie Bozan chuan rui hlo ti in mi pat mei chat na le twal tha na rap thlak taka thlen tho soya he thil thlen na mun hi Rosie bial pa Hlui John na chen mek na api le pu te na thleng ni na soye ti chuan a nuwa Billy le John te chu John u nau pa tim ti ming pu te na an bo ruak zia hun nga ka nom tho soya Rosie thatu chu ma ni lovin John ani tho soibok an thu don bo zuin rang takin police te chuan John le timate man theina le kha chula in twal thatua puin John le timate chu man turin an thok chuak ta a ma se van doi thak takin John te chuan police che dan chun lo shelok nge an lo tlan bo man lau mai ti chuan police te chu bilia soi ina chuan an vakal ta a John pi le pu te na ni kan ti to kha chuina bual pindana chuan thisen far an mu a chu thisen chu DNA test result ta landan chuan Rosie thisen nge ni bok police te chuan John le aunau pa timate zon na chu an boy pui chho zela Mexico lama tlan chianian rin wangin Mexico investigator te chuan an lo chui chianga tima omna chon che theita tima omna chinan sha chuan man ngal mai lovin an en thapota John omna chinan shat pha thei anin be se wangani reilo te a chuan an du thu sam chu hlo tlingin John omna chin po an che theita kumsang kha zakwa somkwa paruka chuan Mexican thu neitu te chuan John le timate chon manin Lansing Michigan a chuan an thon kirtani Billy Brown an khazana thil thlenga soidan chu hetiang hi ni December ni sari kumsang kha zakwa somkwa pathum zana khan Rosie chuan Billy a chu bia a John omna chin lo she turle agan za zuk tur nei thu te le len chho ho du thu te shila party te na wangani ber chu ti chuan John chuan Rosie le Billy a chu zingdar thuma ron shwain huning mo chung panbik nei lovin anin khal kwala atopa mun thim biru lai dewa John chu ding ta a Billy amal chunga Rosie chu muin chuti lai ring tho chuan John ne chuan mi pat mei chat nan mang dona ti chuan chulai mun chu chhuah sanin John pi le pu te chen na in laman pana kong laka dora an lut koi lok nge nge John chuan an mumo tur engemo alei zok du thu shilin dor chunga chuan akala heta hian chemte sheite khonwar tuile
bollo ipalei ti anua bilia hiana sheve chiani ti chuan John a in leifel nu chuan an tum lampan chuan an kalle ta a an thlen nu chuan John chuan ganza le kokaina ron phor chhuaka heti hun la hi John a pi le pu te hi an zin bola ni ti chuan John le Rosie te chu an mudun le ta a ti chuan an pathum chuan anin bual ho ta ni anin bual zo nu chuan an pathum chuan bathroom a chuan an thom hnon thlaka bilia le Rosie ten an samti rowan tum lain John chu chuak loka aron lu le chuan Hlui aron kenga chu chuan Rosie shrok chu rek ta ni Atei Ralte chuan Rosie chuan John chuan afia me muti in anui ngek ngeka ma se John chuan Hlui chu apot nget ta tial tiala Rosie chu boruak ta chamin chhuata chuan atlu sop thlatanu bilia ham hailu tuk chuan John chu engwanga that nge ni ti azot ngam troka John chuan he meichha hi athiangai athibokang ti na lo chang makani anu loka chuan Rosie chu thita a achat thlafel ta te sia chian nu chuan arwang chu John chuan bat ta pa chuan choiluta chemte la in ashoka azai sakta ni azo nu chuan bilia ne nan pani chuan cocaine an rui le a anu loka John chu bathroom a sheite le thingbung la in a lota Rosie taksa chu achan bung ta ni aban tan ma sa in anuwa akut le ke atana bathroom atang chuan lo chuak le in bilia chu ron kowa bilia nanin nak chuan John chu chemtia Rosie ke le lam thiat vu in alo lek lor ani chu ngai to mai po hian arab thak zia le anun ron thak zia chu soi po hian a siak love ti chuan John chuan Rosie tak sabung sang ho chu lakhomin an basement a mei chem na chuan va pan chan thlengin a hal ral ta vek mai ni chumin hu chuan in chun ti faya Rosie tak sabang chu bolho bo man da a swadur le bolho iple khonbar tui galon somnen in chun chhuah san ta a mel za hla bilie te chung koram lampanin anin khal chhuaka mun hla le to po zen zen lo ni wangin chu mun chu Rosie tak sabung sang sang labang ho hal ral vek na mun thatak ni in an nga ya an thlen nu chuan leilai khwarin chu ta chuan thingtang an da a Rosie tak sabung bang chu da in khonbar tuin nan leya an hal ta ni an hal ral nan hian darkar somze thunan mang nge nge bilia soidan chuan chutia akangan ngalai chuan John chuan me alkara Rosie ti sathem chu ala chhuaka changthopa an tamne na belboma da in ai tho soi nge nge John chuan ton shiat nei zaunan atem chin thua soi chek mai shingnu na hian ton shiat nei zau chu thil thatakania masi chung zinga chuan mani mishing puite sa kher ei chu kan chak lo pol tak ani lo satya mai ni lovin kan tri zong takani hlom karing ngai to ringot puin amur chwai thelom le Rosie ruangan haral fel nu chuan bolho paina ipa chuan awap chunda a rapids Michigan panna kong tluan chuan an thedar kwalta ni chulai muna chuan John a unau pa tima kha chenga an thlena thilom zate timanan sha chuan lungai lo turle an man ravel chu amana boy pui vek tur thoshila ti chuan chu muna chuan big bouri lok an tum ta ni nakena police hovin thon zo fya huna po Rosie bozana timatena anom vekti in shat puya in thurwal lamte po an sei ho nge yang le chu Rosie zin kong atop na thon thu chu ni ta a kota John an puna adik nge ni ti thuwa bilia chu tangam ni chuan an shem hun po toy sak ani theitur thu an chila thlainga mozat nuwa John a trial an nei na chuan bilia chuan John chu twal thatu nge ni thu chu asoi ta nge ya chu wang chuan ama bilia thung chu twal tha na ai nam noi wangin kum khat or chau tang tur ani thung chuti lai ro chuan John thung chuan Rosie chu atha ni lo thu soi zelin ti tak zetin atan na nga ya ala tang het lat thung John chuan twal thatu nian pu na chu bilia thu soi wang chau ni thu soya ama zok chu poi soi lo ni in twal thatu dik tak zok chu bilia ni thu soi ve tlat thung nu chui tu ten an ring helani ti ashat vele bilia chuan afin vervek cho in John zok chu twal thatua apu thluk theinan engkim cho ti tu anga soin pu thluk atuma ani nataka chuan athil soi zong zong ti tu chu
bilia vek ani zok thua soi ve thung ma se ko chuan John chu dam chung tang turin achung thorel saka parola chhuah phal sakani don lobok maktak main hetia chung thorel ani la hian John hi anui chuak nge a ko chunga omte makti le soizui a hlo hle bok kumsang ni somni chomalam khan John chuan akum somli pangana mangve to a John chu achung thu ngai to thatle turani lain COVID-19 wanga khovela buai ta ka wangin engma buai puizom thei ani le tari lawa tun thleng hian John chu atan na nga ya tangin tol thatu chu ma ni lovin bilia zok ani alati ve fanani atha na chanpo bilia chuan rosi chu mi pat mei chat na man puya tuma ma se rosi khana du lawa voi tam tak a som nuwa po rosi chuan an hnya zela wangin athini na twar lawa athatta ni na soi bilia point athu so son du lovin John chu twal thatu ni a atha ve hlawanga anu thupuya ni ti in ala tangve ngar bok John hi achung thurel that sakani chuan heng hi anla soi thale ngei na rin oma engpo ni se anin soida na tangkhi chuan oi tur sha ta har sakhop mai John soyang khian bilia kha rosi khana lo nar ni ta se ani roi thinrim lungpuam ngai to na film lo tan chuan tha mai kha aul samviau mai thei kong le lama Jonathan chuan a eksani maya ama du ngoi to mi pakhat chanom mia lawa a tha ringot mai chu anun ron u chuak thak viawani ma se that lo tak ni se Mexico thlengthlenga tlan chiat na tur nei khan engwangin nge kha a poisa kha tlan chiat na na manglawa a fil him ti fia na na mi roi na na man jok lo le ti hi zona thei ani ve bok khati zong kha ni e